restroom changa kingli let le lam chu go heng chuan lo pot pengin kingli po a phu zoka go heng ro a thik na in a chia ne to em wang chuan amit meng po a thip to hle kingli in ama shengai lo ang maya a omte chu a thin rim em a chu mai ni lo ama om lo ni se zu kha a in nge yanga a roya ni phai chuan kha pa yuje khan alaka enge ti du don ti angai to na te chuan alung ti oi lo zwalin kingli la chuan ama boina ani thule ani chu loin rol ve lo turin ati mak zel mai si a gu heng thin rim le tuk chuan thin vak mai du mel hi aput to a ama hnenah ati ang khan jaw yuje kyanga chuan omve emni ti so tin amel rum hle a chutiang khopa angai dik lo chu kingli chuan thin rim ve to thungin anuna inrol ve to lo turin alo shil le a go heng thin ur chuan banga nor betin yuje ni lo akyanga om tur a shilin a fop zui le a kingli chu alo tal chuak rang hle thin rim le rel runa tak hian tinge chutianga alaka a che tlat bik ti zo tin anun ati har sat pha thu le hadam tak po a omtir theilo chu enge ti diklo anei ti zo tin zalen taka omve turin le mani du thlang turin dikna anei ve lawem ni ti in azo ta hiala go heng po chuan chuti taka kengli ril runa a muta ka chuan in thla dulin alaka a thin rim na te po an kyam ve dwa ka khongai mel tak hian du thlang thei tura dikna anei thu shilin akyanga om turin asom ta zoka fo tuma akun nyam lai tak chuan kingli chuan lo beng sunin gu heng kyanga om chu thlang lowin akal san ta zok kingli le yuje te ho ko nga chuan yuje secretary wang kyang chuan contract te fel tura kal ni ve si Mr. Gu restroom ma akal lok alo let nuwa engma ti adu le tak lo chu engi achan ni theyang ti in makati thu te asoya yuje chuan until rahman te chu en chale zok turin alo shil ve thunge chumit nuwa kingli hnenah chuan naniang lama zin lok angai tur thu te a shela kingli po chuan kalve adu thu lo shil vatin a u naupa an enkol na hmun ani bok nen tlo na hun tha a alo nga ya kalmana po ti buai atum lawa yuje eroin a farnu angmai ani thu shil le in accident an to nuwa alo le chawa a chan pa nawani angin alaka po mo phurna anei ve thu te shilin kingli in ti buai lo ngon dan angai to chu alom lo lek lek zoka kingli po chuan chu ti taka ama le a u ngai poi mo tu chu ti in alo pom ve ta sham nan cheng lama a u naupa omna damdo in a tlole meu chuan a u kengyan khuma engma shelawa mu chu mu in a hnuka ul chewa a pateyan an ina shal sak thu te soin a u chu adin hmun har sat lai tak chuan a kyanga omve turin ama mo hle a ti thei engma anei bok si lawe yuje po chuan alo hnem ve boka yuje pon lama a chwa chuan Dr. Zhao nen in mo in Dr. Zhao chuan alo kau ngal chat theya kingli po in ane sha dan chu shelo ma se makalo tir ve hle yuje chuan mundanga in belok turin asom zui tabok a u kyanga chuan gu henga school kalaya a mel ma berni chinen anom dun dan te chu shilin har ni se chu a thin rim tur zia po asya a ma se kongdang anei meu si law Dr. Zhao po ron lang le to in kingli chu an treatment plan thar te chu aron shil fia zung sunga dampui to te profile te da bokin azinga mi chu kingli chuan shat lo nei ve bok nen a u po chuan a dampui thei ngei a be sei na asang ve to hle a treatment la tur chuan thutluk na asyama poisa pu alo ngai to tur thu a shil bok yuje nen thil eya pon lama an chwa chum chuan yuje chuan kingli omdan chu a chik hle a thil vei anei ti sha thiamin a u dam lo na chung chang nge ani ti po aron ring thiam ngal maya a treatment plan te po chu ron soi chwakin chutiang lam chu ama ku ta da tur a shilin million chuang lai mai chu a man tir tur thu a shila kingli chuan makati in a tir chuan a hnial dewa baka engtika nge arul le thei don ti po shat ani lo bok nen chuti maya risk lak chu angam lo ani
yuje chuan an tan ati ve tura re ngain kingli in thlasung taka oma mu chuan atan thil pakhati sakve turin angena ano hriselna ataniamin company lampo akut vekani to a kopui thatak ane du thu shilin ama chu anu po in asha chian le angai na takalo ni bok nen abial nu le machang tur chuan angen ta topa kingli chuan she de uma se ama ngei po in huap taka pui tu ani na lai she rengin apui ve theina to ka chuan tlan chha san atum tabik lawe jangjeng lama Mrs. Zhao chu tlodun vat an tum bok atuk lama chuan secretary wang chuan kingli chu couple ring man to tak run pe in yuje tirani thu ashila kingli ero chutia atak tak angmaya a om chu nuam tilawin in ngai zong lem tur mai mai an ni a chutiang ti angai lo thu soin alo nyala pekir le mai turin alo shil secretary wang chuan atan thil nuam takani lo thu shil fe in ama zok chuan pelet mai turin angena kingli po in aman lo ti tur thu soin alak sak tange nge chutia anin biak lai chuan secretary lin ron langve lolin Mr. Guwan abyak lok du thu aron shila secretary wang chuan rum taka melin alo rem ti lo nangin kingli zok chuan boina chwa mai hlawin azui ta zok cafe pakhata hian lo ngakin kingli chu tum deuh bar hian abula chuan a thu thlave a azongem ni ti azo chuan gu heng chuan secretary lin mel chuan engtik nge jangchenga akir don ti zo turin ati deuh khera ngei omve takani secretary lin chuan kingli chuan shivek ma se gu hengan ti tura ati mewang chuan azot nun ve a kingli la chuan direct a shil du bik lawin thilpoi mo soi tur anei lawani chuan akal don thu shil turin ati ve le a chutiang chuan thu chuti kwal rengin gu heng chuan a shil ma chu kaltir atum law kingli po chuan arwala ho tura ati taka chuan a ho hun tur ala sha lo thu le jangchenga akal tur thu a shil ve tange nge a yuje te chen na mun ani ti gu heng chuan lo sha chang mai si a thin rim hle a una pa en kol angai wanga khazan pu a hun man pui ani emti azot le tange nge a kingli chuan makti tak hian engtin nge a una pa chanchin an lo sha ti te zotin an university counselor nen anin biak thu le a chol chan vel te po alo shil thu lin chuan alo soi thwaya gu heng chuan a una pa en kol na man tur atum sak tur thu shilin school chu kal le sok turin a shila mi pakhat mu puya asom bok mase kingli chuan alo hnial ve tlat to a gu henga thin ti ur le in kha yuje wang kha emni a somna chu a hnol ati a ani aya sponsor chatur ane yemni ti in a thin rim hle kingli thil khai po chu lak sakin a en ma chuan kingli chuan alo lak let sak thwaya eng thil nge ti alo zot muka yuje pek zungbun ani thu a shila gu heng chu a alo chau khapa kianga omkha atuma mo ti ina mel rum hle a kingli po in thin rim tak chuan chutiang thil ti lo thei lo siam tu chu ama ani thu alo shil ve a go heng chuan makti taka mel hian engmoi soi alo ti deuh hu kingli bok chuan ama chuan a hre zok fe ang ti in anna pani achanga banna ato chante a chuan na pu a thin rim takin a hosan ta ngal gu heng chuan lin chu melin anna lama inrol na ana yem ti chu azot muka lin chuan rang lu tuka thupek lo engma ti anei lo thu alo shila thil dik lo om ngei ti a hre thiama zon chwa nge ya tumbok yuje in lama ho chuan kingli chuan chu e lo pe diam to a ama nge in rong lo bolin yuje po a hlim hle a chome te chu hantem ma savelin kingli po thlamwan mel taka omin a hlim ve ti alang chiang hle yuje chuan engwanga zungbun chu la du lo nge ti azot ta thuta bora ka in thak ngal kingli chuan a tak tak po anni lo thu soin chutiang kher ti nga yin a shewak lo ti chu alo soi ve nia nia a yuje ero chuan a ang thei ang ber tura engkim chu a fel faya ngai thu shilin ngun takina shilfe a kingli po chuan nuam ti lo hle ma se alo in hnuk lu to miawa anyal thei ta lawa go heng nen anin mu emni ti zot le in an thil ti te azot uluk hle a
mi pakhat mutura shwaya du thu a shil thu soin mase anyal ti po a shil ye je chuan gu heng chu mi lo om takani thu uluk taka shil fe in ani naya om lo sham turin a chamul mula kengli po chuan alo ngai thla uluk le jang chenga an let nu chuan a omna turte po angai twa sak tur thu soin kingli ero in zirlai alani a zirna lama kal adu thu a shil zok thunga damdo in lama chuan kingli po in na unau pa treatment la tur chuan thil poimo ngai ho zong zong chu chingfel thokhatin doctor jaw berber chu alo lom hle a kingli po in be se na sang tak nen a unau pa chu adam chhuangei na turin risk alave tak meu mewani a ho tur chu nurse station a chuan a unau pa ang thawa dam lo alo mel shat ve thin tuna an enkol dam tak niya doctor jawan asoi mrs ja chu mulolin ani po in alo shele hle a anin bengal hlut kingli po in lom puina te a hlan molmola pija ipo chuan a una pa po chu adam ve thei thwai be sei thu te shilin kingli po in phur tak hian treatment te po an lak ve to don thu a shila pija I chuan eng treatment nge a soi lo zo thwain doctor jawa treatment chung chang a shat ang chu a shila anni po an lau wanga daman ni lom ni ti zo tin pija I chuan ani ho lo thu alo shil tamaya an pa chu van nei wang liao liawa ama aron cha chhuak ani thu le eng treatment ma an lak lo thu soin doctor jaw treatment soi te kha chu medical association lampo in ama kuma an lo nol sak dai to thu te a shila anni po a offer nge ya mase an du lo thu te shilin kingli lung chu a phudup dupa enge modik lawa omti a shethiam tabok ina ho nu chuan ngun taka paper chu en le in uje lo ho hnenah chuan hlau thawng tak hian a thil shat ang te chu alo shila doctor jaw chu a ring tok to lo hle a uje ero in lo ngai thu tak sak du lowin nang chenga an doctor thiam ber pola ni thu te soin hlau thawng lo le engkim a that vek tur thu chu alo soi maya kingli in han soi bel deuh atum te chuan a hna lama a chau thu chuan lam siamin poisa chu alo pek tur thu a shil nuwa room lama alu san ta daya kengli ero a mai theilo a chung ko nei chun nun na a in thap miawa na sa takin doctor jaw treatment chung chang chu a chui chianga mu chwa po anga ta hle atuk lama chuan doctor jaw chu a office awa mu in a thil sha le fin fia na anei angte chu a keng ta veka doctor jaw chuan an mani moi ni lo midang laka le zel po ati lo nan avo ta riap doctor jaw chuan thatak hian in beng dai tura lo shil zelin kingli mu lo lama chuan a office kongka chu a kalte te a mel dik tak chu aron langta kingli aron har thut chuan a omna chu a shemai lawa in zaina khuma lo mu in phwar be thlata ni bok abul loka chuan doctor jaw po omve in damdoya siam molmola kingli chuan engthil nge ti atum ti lo so tin ani la chuan a unau pa experiment tan amang theilo ani chuan ama chu koma a siam masa in amang mai do na ni alo ti sam eta kingli chu a hlau thong hle doctor jaw rel ru ne tum tak chuan komin thil dang te po ti in hetiang lo hian ala hlotling thei ti te chu shil ma se doctor jaw rel ru buain a thwa ka ero thil pakhat bak a mu thei to law chutia kingli rejection tur ra ain ba sai mek lai chuan kongka chu ron in tlo hong chua yin gu heng aron lang hlol maya doctor jaw chu aron tlo thlotop bok kingli chu ngai to tak hian a phwarna shrei te chu a phel sak ta thwai thwaya doctor jaw aron thau chuan man ro manga ron be zuin a kuta ron hliama lin ron lang vele in doctor jaw chu ama nge in aron chingfel ta ngale gu henga kuta changa thisen far zoi zoi wang chuan kingli chuan mang ang takin gu heng chu a boy pui ngala gu hengi ro in kingli a hi mem ti mol chungai to in a taksa engma na a omlo ti a sha ta ka chuan nget takin a oma apom ta vong vonga damdo in lam ron langin gu henga ban hliam vel chu doctorin atwam saka thuk ani lo na a man vel na a ala khordeu tur thu te soyim
kingli chu ngai tua hle turin a hrila gu heng chuan lawin tina der kwal velin lin zawk chuan a ril ru tak chuan a hma po in silain an kap to a tiangin a zuaw lo a sin mule ti in a ril ru chu a lo in swal na sa hle a doktorin ama pui thei tu om thei se ati le ta ka chuan ama en kol tu tur an lamai do nem ni ti ya gu heng chu ron thwain gu heng a signal la chu alaman lo na samai si mase vanei thak takin kingli zawk chuan ama wanga in hliam ani a en kol chu ati ve tur ani thu alo soi ta hlau zawka gu henga in lama an let nu chuan boipui ngal zung zungin gu heng chuan khuma a thut nu in amal chunga thutir chuan a kwa ve ngala kingli po in lo hnial loin vo in lama a chanpuina wangin lom thu te chu a hril ve boka gu heng po in alangai to ema wang chuan a hun taka lo thleng lo ta se a chunga enge thleng ta ang ti te soin a phone chui ti ra an zon na sal sia alo soi ve bok kingli po in chu ti taka angai to na awang chuan alomin soitur po a shelawa a hnu deuh chuan a phone man dilin UJ bek a du thu a hrila gu heng chu atum le ngal bur mai kingli chuan a baute thuta wangin angai to hle ang ti ma se ala chang du chuang lawa akuta zungbun a mule lek phei chuan ameng rum hle a kingli zawk chuan anu din mun that lo wanga angai zung anga lem a chan na wanga ni thu te lo shil fia zung zungin gu hengi ro dot manga mi bum tumve la in ro tir ve chu adu haulawa azung bun po a phone man angin na satema wanga a le ta tan ti in alak sak ta da ya kingli po chuan nakina ala pek le mai bai se yin phone chu amang zu ya UJ po chuan lo ngai to tak tak le a omna soya a shrai ngal tur thu shil ma se kingli chuan a him thu le a tu ka alo kir tur thu shilin anin biak na chu ati top ta zoka kingli ero aril ru ala ha me hle a gu heng po in a hailaw a una pa wangem ni ti so tin a chan chin kim chang shil tur le jang cheng lama in en kol thei dan tur lo boi pui sak tur thu a shila kingli chu phu sokin a hlim kher mai rang takin a una pa ming shen king yan ani thu le an chen na akum za te chu soi zung zungin shen king yan ti a sha chuan gu heng chu alo ding hal thwai thunga shen king yan mo ti in kingli chutna lampan chuan a zot non le nga ta kingli po in a una pa nen chuan anin sha thu lo shilin an naupan lai po in anin swal chin thu alo soi tamaya anawani chuan gu heng po chuan a hringe ya mase kingli ero engma a sha to lo thu alo soi deuh tlata abula chuan chu thla in an chung ko chunga chuan eng tak nge thleng ti chu azo chiang tange nge kingli chuan thok lawang wang hian anu le pa chu accident wanga arwala an boral thu le a una pa hetianga ni bok nen a pate chuan rem changa lo la in an ro sum zong zong ba ka anu le pa te hnu chhia na hnung ber anin thlengin a shal sak vek thu te a hrila a una pa en kol nan le adam chwa thei nan school po kal tha thei lawa na tho angai thu nen lam chuan a hrila gu heng chuan a khongai hle a ahma a alo sha swal na zong zonga te po chuan in thiam lo na in a khata kingli mi tui luang nya nya shu khul sak pa chuan tu na chang chuan mi tu ma in an ti na a phal le to lo tur thu a shil ta char chara a thu soya chuan a tu ma chan chia po alang thei hiala kingli po chu a thin lung takin anui ve thei ta bok an pani chuan chu zan chu lim takin an mangdun le tange nge atu ka chuan UJ te nen anin mufu a kingli chuan ama wanga ain hliam thu te lo shilin UJ chuan gu heng chu kingli ai o chuan lom thu shilin ama nge in aru le tur thu alo shil ngal zung zunga gu heng chuan atan tu ngei ni alo ti mak UJ chuan a farnu angani thu ba deuh tak alo shilin gu heng chuan tuna chuan ata ani to thu alo shil ta me a UJ an run to atum po chuan a phal to lawe kingli po chuan alo soi sel du to bik lawa arwala jang chenga akir tur thu shilin a u angai to lawem ni ti azo po chuan gu heng puina a jang cheng lama in en kol tura an shrai tur thu alo shil nga la
gu heng chuan nget taka akut chel sakin kalpui mai atuma je bok chuan kingli chu lo ti ding le in engwanga ama in ngat ve thei me lo nge ani ti chu alo zo ta thlota kingli po chuan achunga alo thatna te shereng chung chuan atan chuan a una pa ang chi ani thu ba kin a chang thei lo gu heng po chuan le lok ti in a ipte atang chuan je pek zung bun suron phorin akot ipte a thun saka nangman lo kol to zok ro ti zawin kingli chu akalpui tanal nal Jangjang lama chuan kengyan po damdo in chabera omin enkol na po adong cha a an how to pa ber po gu heng nen in she chataka ni awang chuan kingli te po adu sakhle a mamu an ne ni phot chuan betura shilin a una pa tan po in enkol dam le be sei om takani thule an enkol na ata na an man turte a shil no nu chuan a chwa sana kingli po chuan hlim takin a una pa khuma mureng chu bia in gu hengan atana athil ti sakte chu a shila alaga chuan ba tam takan nei thu soin a thin runga adu na po thup to lo chuan akianga omzel adu thu chu a soi chuak ve tabok chumi hnu lokai university lama changa kol dongin library lama a una hmun hla dewami in thil donate nei thu aron shil tamaya avathen chuan chu po tu dang ni lowin gu henga lo ti tir thawani class rate tak a local to lo bok nen ama bek po thei dan tur le ama ta na chatur vekin ma alo la ve char char lo ni a lin po local ve in an miss li kal hnu te chuan an ti ti a kingli tak po anuya za hle an dorm lama alet la chuan yan nen in tokin an counselorin azon thule gu heng te company indonesian an ti le awanga lom thu soina ti vela pangpar petura an du thu alo shila kingli chuan a hrethiam lo hle a mase yan chuan phur tak mai hian kaltura an ti na lama chuan a hruai zuya an miss li bok chu lo om le in pangpar petur chuan kingli chu an ti nge ya mase ain thuam dan na wang chuan alunga oi cha lawa ama za lo na ani palang ti hlawin thomna formal deuh zawk haturin alo shila yan chuan afaya athiang hlim boka a tharenga lom lo ti ma se alunga dum cha lawa chuta an hnung lama tang chuan an classmate tho miawin chu lo langin thomna thlak nen atlai pal thei ti in ama zawk chuan pe mai turin aron in volunteera kingli po chuan poya lo ti lawa an miss po in alo ti tir ve maya an kalson hnui ro chuan yan chuan alo ui hle thunga kingli chuan pangpar pek te mai inga te fak alo ngai shan lo thunga